ole clear tu te saberin chi bayule tuntum kan video a chuanin kar masalama zawhna kan zawng chi te kha chhanna karon tihchhuak don ani clear tu te zawhna zo tu ten in lo hlok pui nge ka be se ani masabera chuanin home department hnuaiah hian tun dinhmunah hnaruak engzat nge om lak an tum hnaiem an salary le allowance a rank etc chungchang dewa min hril thei chuan alom ngotang ole alom oma home department hnuaiah hian branch chi hrang hrang paruk oma home department vek tin prisons home guard forensic fire department le sainik department khatiang chi kha om ani home department hnuaiah hian khang hawa khanin permanent temporary post ang chi te kan thlir hrang lenga chuanin atopa a totalin khang branch paruk home department hnuai post ro kom ho kha a totalin kan soidon ani masabera chuan home department a hian permanent post zanhi samnga pali temporary post sangni zanga le som paruk aruaka prison department a hian prison a khanin permanent somli pahni temporary post somsari panga home guard ta permanent post som temporary post som thum forensic department a permanent post ro kom lawa temporary post som nile pali fire department a hianin permanent a post ro kom lawa temporary a hian post som nile pakhat arwakani sainika hian post som pathum permanent a temporary a hian post sari arwakani tichuanin home department hnuaiah hian a totalin post sangni zakua somkwa le pahni arwakani post sangni zakua somkwa le pahni arwak mekani chu tichuanin kan soita kan khanin home department a khanin branch hrang hrang oma an salary le rank kan ti te allowance kan tiang chi te hi chu nakina bi chian na danga question and answer chhanna ni lawin bi chian na hran pa in home department a hrim hi kanon bi chiang chu ta chuanin a chip cherin kanon tar lang don nia a salary allowance le rank ang chi kha atlang puin han bi thuak ila home department a khanin police bi khan thurbing taila police a hianin DGP kan ti director general of police kha khan lal ber ti maila an pe ya khan sang ber boka level 16 an hlo pha group A an nia chumin hnuaiah chuan IGP inspector general of police khan om leya chu ho chuan pay level 14 emo 13A khan lani additional DGP a hnuaiah khan om leya chu ho po chuan 14 pay level 14 tho nia DIG deputy inspector general a hnuaiah om leya 13A emo 13 pay level kha an la a chuan AIG additional inspector general a hnuaiah DIG hnuaiah khan AIG om leya 13A emo 12 pay level khan la a commandant kan ti te SSP senior superintendent of police kan ti te SP superintendent of police kan ti SP te chu kan hrelara chumi hnuaiah chuan additional SP khan level 13 vela hloa additional SP khan 11 10A khami kha zo kha a hlo boka pay level a chuanin medical officer kan ti te deputy SP kango khan level 10 an hloni ti chuanin a hnuaiah khan inspector kan ti te stenographer grade 2 kan ti te sub inspector pharmacist assistant sub inspector kan ti te staff nurse health worker lab technician head constable havildar kan ti te hnayak kan ti te mechanical hnayak apo mechanical anomta chuanin constable driver kan ti te group D le grade 4 kan tiang chi te anom le ta ni tin heng lo ate po hin alar zola chuan SA kan ti te section assistant te draftman JE kan ti te AE te thleng pon anomani chu ho du chu an post hrang te khani atlang puin kan soeng khan nakina kanon bi chiang le dona khango kha home department hnuaiah police bi kho kha an rank ang chi te khan nia chuanin prison a chuanin IG prison kan ti te DIG prison kan ti te AIG prisons kan ti te tin office superintendent kan ti te medical officer assistant JE
stenographer grade 1 le 2 EDC staff nurse driver LDC jailer assistant jailer staff nurse warder jail superintendent kan tiang chi te pawh kha prison sa khan awm le a ni chuan fire big a hianin director khalal bera director kha level 13 vel ania chuan SP additional SP deputy SP station officer inspector SI ASI substation officer kan ti te leading fireman mechanic fireman te driver le 4th grade kan tiang chi khan te kan om le ni ti chuanin home guard big kha en le taila home guard ta khan CG kam additional director kan ti te superintendent kan ti te commandant kan ti te DCG kam joint director JSO assistant kan tiang chi te UDC LDC JE pharmacist AE kan ti te medical officer te head assistant platoon commander havildar storeman carpenter kan tiang chi thleng khan anom chawani kha home department hnuaiah kha tiang branch sang paruk zinga post lar anni achip chiarin nakina bi chiana danga kan lati donia question pahnina chuanin civil service combine inziak tling te hi an training donin MCS MPS MIS an thlang nge ni a an training ho vek tihchhuah dana zirin an sem nge ni aron tia combine kan hrianga MCS Mizoram Civil Service hi combine in tuna hian exam meka ashana exam te po proposal amero chu enge an tutluk na ni don hi la hriat lawa engpo ni sela tun dinhmunah ang hian soitaila combine in an exam ta chumi combine exam in ziak tling ho final merit list ho kha engtin nge an post tur kha MPS te MCS te MIS te MFNAS ang chi te kan thlan ti khani tani hemi zawhna hi a chhanna chiang ta kan hridu ni chuan video hmasalama khan MCS Mizoram Civil Service Combined Competitive Examination chungchang kha bi chian nom to khata khan chiang devin post selection chungchang kha karon tarang towa kha a hra chiang du kanom chuan kan enlet le mai donia tlem zo han soile kata khanin mains kan exama mains kan exam dona kan form fill up order of preference ania chuan first choice te second choice third choice ang chi kha fill up tur oma kata kan choice azir khan le kan rank written exam le personal interview wa kan mark muzat merit list kan rank azir khan kan du kha kan muin kan mulo the ni tinan MCS kha first choice alo da taila atling housing ang kana top bera om taila he ta topar top ho ka chunga om ho khan ka du ka first choice ka an thlan si chuan an first choice alo ni ve si chuan ka second choice mo third choice kan ka tlak thla ka ngai ni amero chu topar te kalo ni chuanin exam form ka fill up dona mains form written form mains ani berang chu mains exam form ka fill up order of preference ka first choice ka topar ka ni chuanin osam takin pek kani dona ni ka chang thei dona ni amero chu top lama ko mani ka chuanin ka third choice ka second choice khan katlak thla ka ngai ni khami te kha service thanda ni sela tin training ho vek ti akanin thakha chung kha MCS te MPS te IAS te MFNS ho atling an vai kan combine in thakha chung an training trainer an training na mun chu ATI Administrative Training Institute khatla New Capital Complex an training ho trainer ni chumi hnuah chuanin ashan pa in ashan thevin MCS ashanin MPS ashanin ka tiang khanin atul dana zerin an mani service an mani department zir khanin training an conduct to thina ni training na mun le a rei zawng kha khani sela state civil service atanga IAS an kai hian IAS rank niam bera training an tran nge ni an tran aron tia chuanin direct lo chu senior state service po ni se IAS IPS etc an kai thei to lo ni in an soi boka aron tia state civil service atangin aron ti chu MCS kha MCS chu kan hrianga MPS kan tiang chi te MIS kan tiang chi te ka state civil service atanga inziak tling an nita state civil service an nita a conferin aniang chu IAS te makata khan an kai thei ani khata khanin MCS a khan kan hriat tur chu MCS an tho khan SDM an ti thina
chu MCS kan matlin khan antenna SDM kan ti chuanin video kan ti te khang ho kha ani thin ani video kan ti te chuan chi sang sanga mun sang sanga khan sub division officer ang chi te point anom thin ani khang ho kha MCS post ani ta areng niam bereng yang chu junior ho SDM an ti thin ta chumi hnuah chuanin ADM om leya chuanin DM te DC te om thin ani khang ho khanin MCS lo ni ta chuanin kumsom panga te I service o hnu khan emo kumsom ni panga polo ni theya I service o hnu khan conferin IAS khan Mizoram hian kwata kan nei ta chumi chu kan soidu chu state azir khanin kan kwata nei kha kan kwata kan tiom zia chu state civil service aṭanga centrala IAS emo IPS kami confer ni tur khanin kwata nei thin ani atlang puin mun thuma thena mun khat shim hi state civil service aṭanga promote ani chu promotion confer kami tura reserve ani thin ani IAS te shim te khatiang central civil service shim hi chu wang chuan Mizoram a po hianin engza ngek tuna hian kan nei che ka shalawa amai ro chu reserve hi omani Mizoram a po hianin chu wang chuanin dan tharan siam te ni lo chuan tuna kan MCS te kan MPS ang chi te ho po hi kum sompa som ni pa ka chi alawa chu tiang an tho huna chuanin an conferanga ISMO IPS mo ka tiang khan central a khan an lu don ni chumi MCS an na tho MCS an ni chunga an service a level an yang chu khami kha central an valua ISM an van ikhan an rank khan chom chuang lawa IAS khan a rank niam atangin an tran le tho ni nan soi he hi ka ri chiang chi lawa me ro chu a rank niam atangin an tran thina atlang puin MCS aṭanga IAS an han tlin hianin IAS an han hianin DC ate kan hrianga district commissioner tiang chi ate khan an post thina ni chuanin hmun thuma thena hmun khat kha state civil service atangin an ron chauh ta hmun thuma thena hmun ni kha direct recruitment kan ti thina chu UPSC hena conducta kumtin hena conducta chumi chungchang IAS te IPS te khatiang ho chi central service ho kha hmun thuma thena hmun ni kha UPSC hena la thina abak hmun thuma thena hmun khat kha state civil service atanga promote ema confer ni tur khan reserve kwata omani tikha ka khai khawm na ni se thange